chỉ bài vết ule tuần trung ma cắn thuần thú ngày thác lệ tur chu mẹ cha nâu bằng lú lùn lệ chắp bao tắc eva i chan chin ani a angai nomin zirtir nei thatak ani a atop thlengin min lo ngai thak sak le fek ton nia thuần thú ingai thla ang u eva i chu anu nen khote takte a an chenga mẹ cha nâu bằng lú lul tak ni in anu thu nial a shat em a thilman tau tak tak anu in ale sak theidon no ani ti asia drengpo angen lui ngat ngat thina nom sakna le hau sakna zong zong te du vek ma se chung thil nei tur chuan na athok du chuang lavani anu ril ru chu atina in atibei dong thele a nikha chu eva I chu chauka a akala anu in rong alo bol me kani anu thil chhum lai an mu chuan khatiang bok kha mi kan ele don angai hlir ei reng hi kaning lutuk ati a anu chu thohakin afanu ne na chuan du tak kan re thei em hi hei aya tha pek tur che ka nei lo kan nei chun chun hi tuiti takin eyang o alo ti a evai chuan khatiang kha ka ei du lo re thei hi kaning ti in a in her maka chauka chu a chwa santa a an in atanga hlavak lava chuan luite pakhat hi a oma anu nen anin hniala anin mu thiam lo changa piangin eva I chu luibula chuan kalin ava thutum boau thina akuta abyang dom chung hian karil avan tram tak em kanu thil siam tui lo zet kha lo ei mai ila thatur anti a aril tram to em awang chuan ram hnoi lama chuan theira lo tur zongin aluta a theilo tur chu tam tak amungal thwaya a then chu lavin a then apai dara hetia engma ngai to lava a omlai hian thomak teu a shetatlat mai ama le ama chu inbia in thom chu khoi tanga lokal nge chutiang thom chu kalashingai lo reng reng ti in a thom she na lam lui omna a chuan akala nimbuk phena tang chuan an bi dak taka luya chuan long a mu to zong zonga moi ber chu awa muta luya chuan ferry rual khathi an lo oma an taksa ate in an thlate chu anin me ema luya pangpar chu lam hwalin moi takin an zain an lo lam velani eva I chuan mak ati rualin ahlim ema ferry haulam chu zom ve tumin ake an pera chu mai po chu du tok lavin an zuang vela ma se heng ferry haulaka hi chuan duain alian lutuk tlat an lam tran ve le chuan ferry pakhat chuan liranging tlan chhero u ti in a thian te chu an aw twara pakhat le chuan nilo lirnging ani lo mihring ani hi longa chuang vat ro u ati a ti chuan an vai chuan an long te takte a chuangin an thei anga chakin chulai hmun atang chuan anin kar chhuak ta a chutia ama ti hlim em tu ten kalsan an tumta ka chuan eva I chu alung ni lo hle a tuya chuan zwang lut ve ngalin long chu an zuya a thei anga chakin tui chu a hleu zela ti chuan darkar khat nu a chuan vaukam dangdai teu hi a thleng hlul mai vaukam a chuan dingin khonge ka omle anti a chuti lai tak chuan mite pakhat manhmo te vatlan lai hi a mu a evai chuan dingro milong hak te ti in an zuya thuiwak lawan tlan hnu chuan mun pakhat hi a thleng hlul mai chuta chuan ferry le mite tam tak hian an lo hual thapa lal in moi le ro pui zet alo om bokani mite le ferry ten eva I an han hu phut chu an phun ngal murmura chuta le lal in chunga tang chuan ferry lal nu chu ron chhuakin ngoi to ro u aron ti a evai chu en le in mihring ni a helai hmuna hian I om ve tur ani lo ati a evai chuan musit mel tak hian heng haulal nu hi ini ti na em ni helai hmuna hian ka om ve in phal lo ani chuan kanin bula luya khan inron kalin inron inti hlim ka phal bik lo alo ti leta chuta ferry pakhat chuan eva I hnen ha chuan khatiang khan kan lal nu I tong khum tur ani lo iwan zak thei lo ve aron ti a ferry lal nu chuan rose in beng dai ro he no pang hi a fan ngai lo rama aron kala
ala bang bau dewani hi ti dan kan ngai to ange atia ti chuan a kut phar chhuakin a doi chuan Eva i chu an kapa a doin Eva i taksa a fu vele Eva i chu mite an mani angtia tleka alo changta ani mite le ferry ho chuan an lo nui tet teta Eva i chuan thinrim takhian khatiang khan makti mel takin min en su ramsa pokani lo hi antia ferry ho chuan thla i nei ve si lawa ilandan adangdai e malom an lo timaya ferry lal nu chu ron in rol fatin Eva i hne na chuan in thlashung su local ro tunge I min antia Eva i chuan lal nu chu a ming shilin lal in ro pui tak chunga chuan a zui luta lal in chung an lu chu moya ti in hetiang reng renga indang lam hi ala mungai lovani in chung chu ka chat le pangpar moi tak takin a khu veka banga chuan khoya tanga local nge ti poshat lo tui kho thla tam tak omin chulai mun chu doi thil ti theina hlirin a hual vela lal in chunga chuan Eva I chu thutna dup nuam em a thut tir ni in tur tui tak tak an chop sak boka lal nu chuan Eva I hne na chuan ferry ro si hian kan chen na ferry lal ram hi a fan kwal puyang che o thil thiam bel tur enga motal I nei mai the sin atia ma se Eva I chuan ngai dan dang tai alo nei thunga lal nu hne na chuan chung thil te thiam tur chuan na tho angai iti na emni nilave he thutna dup non tak atang hian ka thau chuak pe lo atia ferry ro si chuan na I thop ngai me alo ti na emni ti in alo zota Eva I chuan engwangin nge ka tho ang kanu in cho min siam sak zia kamamo apiang min lei sakin kadu min pezela katan na tho angai lo atia ferry lal nu chuan Eva rosi hi zui photla ti chuan helai hmuna hian I du chen chen I omdon nya na tho po angai lawang irem ti em antia me chenau pang that che tak Eva I chuan na tho ngai lawa eitur tui tha tha eya chulai hmuna chu achak zong tak ania lal nu hne na chuan te reng mai irot na chu kapome ti in rosi le ferry pakhat chu pindana tang chuan azui chhuaka reilo te a pindan zau tak khumtam tak omna hi an luta khuma lo mu te chu enin Eva I chuan rosi hne na chuan hei hi eng pindan nge engatan nge in man antia rosi chuan liam tor te le dam lo te kan enkol na mun ani hi atia chuti lai chuan khuma lo mu fangmir le thaute chu in fiamin an lo nui bok boka Eva I chuan makti tak hian liam na takan twara engting ye fiam thu tho a an la nui thei jok antia rosi chuan lo changin a chan chu mo Eva keini ferry lal rama umte hian chantoka lung oi thiam hi kan nun na atan apoi moti kan shat wanga lom I hliama nat wang le I re thei awang khan I nat na le I thil nei lowa ringot I ril ru I da tor ni lo do thei taka oma kan dam hun tur lung oi taka nga chwa mai hi kan ta na thazo kani alo ti thwaya Eva I chu in ngai to wangwangin hetiang zong hian kalo ngai to ngai me alawa kan chunga chat na lo thleng se lung oi dan kan thiam zel chuan nun hi avan hadam don tak em aril ru chuan atia ti chuan ferry rosi nen chuan pindan chu an chwa san le ta a kot zo zau le nuam taka chwakin kalkong chu pangpar rong chi sang sanga cheimoi fe kan ni a chulai mun chu ferry ho ro rel na mun ani lal thut thleng rang ka chaka siama chuan lal nu kha alo thu wanga Eva I chuan ro rel na mun hi mun hlo om deuh tura kalo ngaya ma se helai mun hi chu amoin mu avan nuam em atia lal nu chu nui varvarin Eva I hne na chuan Eva machine te ro rel na in ang ani lawalom local ro kabula hian lo thute ti in Eva I chu abula thu turin atia lal nu chuan Eva I hne na chuan Eva pangpar te hi enkol tu ommia lova an par thei dan isha em ilo mu fau chin to angin pangpar chen kha chu mun hla tak tak tlanga te le ruam thuk tak taka te
machine te khoi phak lova an trawa keini chuan kan huan enkol tu te tirin kan enkol tir thina atia a soizo ma chuan Eva I chuan lo pot chatin heng pangpar te hian moi taka an par awanga an mani faktu an omlo chungpon par an thul chuang lo ti soi itum tiro lo ti khawa lalnu chuan iring dike hei wang hi lom an mani po thatak le moi taka an par theina chan ni an ni na a an lung oi tlata wangin an para son swalna le ril ru chiat na hmu tur pakhat ma a om lawa kan enkol awanga lom thu soinan jing tin an para son dai angin tui an ti chuak thina chu huan enkol tu ten la khomin hero rel na hmuna hian an ron ken khoma ti chuan damlo enkol nan kan lo mang thina kan tana thil tha ti tu te pangpar te chu kan shereng thin atia Evai chuan ngai nom ti tak hian alo ngai thlakiawa chutia an ti ti mol lai chuan ferry pakhat hi ro rel na hmuna chuan a ron luta a mela chuan thil diklo a om ni nge hian alang lalnu hne na chuan lalnu za om ka pangpar enkol lai mek te so an chapawin an thu an du lutuk khovela pangpar moi bera anin chala chu wang chuan midang tan an rim le an tui an ti chuak du lawani atia Evai chuan an va swal em ve midang te tan pek chhuat tur an nei lo chuan tu man an shereng top lawang alo tia ma se ferry lalnu chuan nilove Eva kan chunga thil swal ti tu te laka thinrim hi chu thil ol sam takani ma se thil tangkai takani lo khang pangpar chapau tak tak te kha thenghil kher an ngai hleinem mi in ati tur ti du lo ma se keinin kan ti tur emo kan na kan thul pha tur ani lo atia ferry chu enin lalnu chuan vakir le tala thatakin ve enkol chhun zom ro I pangpar te chuan mangai taka enkol an ni ti an shat chuan anin siam thathuai mayang atia ferry po chu a pangpar te enkol tur chuan akal le ta a Evai chu chulai hmuna athil mu le shat te chuan aril ru an hne hle a thok le khata no pang aw noi thom hi a shetatlat mai phok tak hian Evai chuan lalnu chu thil om dan an zota lalnu chuan kanzir lai no pangte an ni don chu local ro Eva thil zirna pindana ka hruaiang che ti in alar thu thleng atang chuan athawa Evai le ferry ro site pon zui ve ngalin thil zirna pindana chuan an luta a pindan chunga chuan mite hau hian pangpar chik takin an lo enin an lo bel chiang meka Evai chuan lalnu hne na chuan enge an zir mek hi ti in an zota lalnu chuan heng pangpar te hi upalam to chakna tlem te chau nei to an ni a mite hau hian a enkol dan an zirani hi entirnan an ku mum ven him dan te le kholum le votlu tuka enkol dan te an zirani hi ti in Evai chu a shilfia a Evai chuan ani chuan heng pangpar te hian an mani enkol dan tur mite te an shilti na animo an ti le a lalnu chuan ni e kan thil mamo chu ke mani ngein kan sha chian ang bokin pangpar te hian an mani veng him tu tur te an du dan an shilani hi min enkol cha ka min mangai tu te hne na kan du le mamo thlen hi kan ti tur poimo takani ti in alo changa pindan chunga Evai an hoi kwal vel chuan ferry chen khatin damlo enkol dan tur an zirlai a hmu a thenin no pangte ziak le chhiar an lo zir tir boka Evai chuan lalnu hne na chuan lalnu za om helai hmun chu anuam hle mai kumkho a chen nan kavan du tak atia lalnu chuan ni Eva ithu tiam hlenin ferry chen na chu I fang chhuaka helai hmuna hian I khosak ve ka phale ferry le mite hau nen hian nilengin hun in mang theyang theitui tui tak tak inin ferry hawin ziak le chhiar an zir tir bokang che anuami ti via wang atia Evai chuan lalnu kalome anti phota ma se in lama anu ngai to chhuak phutin noi lam enin akun tarana ferry lalnu in achan an zo chuan Evai chuan lalnu za om helai hmun hi anuamin aro pui hle a
chung zong ai chuan helai hmuna hian mangai na inza ton na le in ngai sakna ka hmu a hei hian in chen na khovel hi mun nuam taka asiamani in khovel ang thavin ka chen na khovel pon heng thil te hi anei ve veka ma se ka that chat le lulul e mawangin kalau muthiam lo mai jok chawani hun khir tak kara kanu do thei thinjia mu main le alaka kalung oilo chang pho a kachunga thatna alantir zelte katana thil tha keiman kamamoni a ka shat ngai haulo min pek na chang a she zelte le min mangai zia tuna chuan ka she thiam ta ka khovela chuan fairy le mite te an ve haulo ma se kan mangai te min mangai let na hian ka khovel chu atinuamin atirau puyani lalnu za ka khovel chuan henglaya thil zong te hi anei ve veka kalau she thiam lo mai zok kani inlal rama hlen hi ka chak lutuk ma se kanu bula ka kirle angai ani ka thenghil ngai tol na wang cheu atia lalnu le fairy rosi te chu eva I thu soi chuan anril ru ane hle a rosi phei chu amitui alo tla hialani hun rei lo te an man ho chung khan lalnu chuan eva I chu alo ngai na man hle a ti chuan eva I chu dar te takte pe in an mani amamo huna pianga tiri thin turin acha ta a lalnu ho chuan lal in pona an chhuak tia a fairy tam takin an zueni evai chu machine pa nga ya lalnu chuan ti chang le in an ina a honnan lungpek ani poka fairy le mite te chuan an thian thar chu akal liam thlengin an thlir thapa eva in an in a thlen chuan ama lo hmuak tu anu chu akwa vongvonga tlai lo thlen chuan rongbolin anu pon eva I taima thar ta thut chu mak ati hle a eva I chuan anu chu na tu zong ati pui veka a khovela chuan lung oile hlim takin a cheng chhun zom zelani a kho har changa piangin adar te takte chu atiri a fairy ho nen chuan hlim takin anin komzia thinani atopta he channela thuntu te minlo ngai thak sakawangin lom thu kan chila che ila subscribe lawani chuan khongain minhan subscribe la ti chuan thuntu dang ngai nom tak kan ronda bel zel don nia